Vawiinah chuan guitar lesson thar kan zir ho leng a, vawiina kan zir ho leh tur chu hlim hlimin van te khian tih hla sak kha guitar ah perh dan kan zir ho leh ang. He hla hi E in kan lang a, a sangah hian A sus two kan hmang ang a, chuan A pangai A sus two chu a hnuai ber kan hmehna dah sawn khan A sus two aw, chuan ahh a hniamah B. C sharp minor kan hmang tel bawk ang a chuan E7 hi kan hmang tel bawk ang a khang kha kan hmang ang chuan he hla pawh hian strum dan chi khat kan nei leng a tin kan strum ang aw down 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 up tih khan a down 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 up van te khian. I ropui an hril ah khan A sus two a aw an hril chuan A ah kan duh leng a hring mi te suang tuah piah lam a i ropui ah khan E seven aw. I ropui fiah dawn chauh mai maw? Eng meuh nge an nih i ropui dan hi? Lam kan lo hawi nang fak turin min fak ka zai a. Sawi mawi i ropui fakin theihtawpin kan lam e. Rimawi kan rawn hlan rimawi mawi ber taksa kan hla hlan kan theihtawpin kei ve meuh hian maw. Nang lal ropui ka fak che. Tikhan second verse ah pawh a va enge a khami strumming pattern ngai leh chord progression ngai khan a kal leh ngawt a kan sa leh ngawt second verse hi. Kan sual hian hmangaih tar lang. Bawhchhiat hian khawngaih a hrilh fiah. Bawk an ti zeuh thei tlai kut zung te kha va belh zeuh ila maw B sus 4 a ni mai a. Luhlul hian dawhthei a tar lang. Tah pawh khan A sus 2 kan duh leh zeuh ang a, kan duh chuan duh leh E pawn kan tlang thei a. A tar lang Mangngai leh Pathian V hi hetah pawh kan perh thei a Pathian open chord pawn a kal thei E shape kha hetah khat hnih thum li nga ruk sarih fret riat a Hmangaih hmangaih leh Pathian zah ngai thei kan awm. Lam kan lo hawi nung fak turin hming zai a chu i hming fak a zai a chawi mawi hi i ropui fakin theihtawpin kan la mek. Rimawi kan rawn hlan, rimawi mawi ve Kan taksa kan hlan, kan theih tawp i Kei ve mai hian maw, nang la la ropui ka fak che. Chuan a last verse ah hianin Ahh a slow deuh hlek khan a kal a down strum chauh pawn kan kal mai ang kan hlan che chord khatah vawi hnih vel kan strum ang a i tan kan thinlung kan hlan che i tan kan taksa hi tah khan B open chord kha kan hmang thei ka tih kha maw. Keimah a theihna awm zawng hi. Nang meuh hnena hlan a hlu ka ti ber. Lam kan lo hawi nang fak turi Ming fak ka zai a chawi mawi I ropui fakin theihtawpin kan lam e. Rimawi kan rawn hlan rimawi mawi ber Kan taksa kan hlan kan theih tawp i Kei ve mai hian maw nang la la ropui ka fak che Kei ve mai hian maw nang la la ropui ka fak che. Tikhan a hla chu chhuak ang aw. Hla har a ni lova, strum dan pawh kha a ti tir tan chuan a har deuh mai thei a mahsela a ngai char char ang a kual a thil harsa a awm lova uluk dawn i lo en leng a thiam ngei in lo tum leh dawn nia. Guitar lesson leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia.